rai ra wangin mo ziak tu dua chen rang bung khatna chun cho fakin ka in no por mol mola kan kot kai tang chuan ram chana chuan zonun I man to em win tlai chu uming moyan damlena atia kalvela alo ti a chu muam tun chungin lo lu dro kalau ti a nge kan ti don ti chu zo shana ngai lo kum som pani mi kan ni a tlai tin hian thian hoin kan in fiam thin achangin beng mong lama achangin khololam tlanga te achangin damlena te achangin kan in do le ma achangin kan in bur chhewoma achangin kan in koi nok bok thin chu tlai tina kan hun man dan ani inrin nia piangin savave luite kal chu kan na ani thung kungkomi kan in kapa in min boral sana unau pahni kan ni a ka u hi mei chia ani thung ti chuan kan nu fa hovin kan khosave tok ani kanu hian vokle kel avula chuk to huan siama ke mani ei tur ba ka tlema zong hral suma po kan chhor nge a chu kan chung ko in chomna in enkol dan chu anim mai e ka u hi tuna kum som pali ni in high school akala ki chu middle school kaling class 7 ka zirme kani ti chuan chhun cho ka ikham chuan ram chana nen chuan damlen lam chu panin kanin zui phei ve ta a kan thlen chuan kan thian te chu an lo kim vek to a ti chuan pahnih te in kopin pol in siamin kanin koi nok ta a then katin kan koi mu chung mu chu ker kwa in amu kan kher chuaka koi mu aya suan kan chung lu ta ari thahle a avom po adik du khop mai ti chuan kan koi chhona tanga fi somni vela rin kan siama rin hla jok ti chuan chu ai hnaya kan koi chhona tanga fi som pahni emo som panga vela rin siam le in ahla jok rin hi rin pui line pui soina ni a hnai jok hi line te soina ni thung ti chuan ral pui atanga the phein kan koi the phei chu chak taka umin avom nuam to vela kan rap ding chat maya chuta kan koi chu kan liak thuya mi siai le wangin kan vom thin chuta then khatin an koi chhon chu atung zong alo da in ko patung chonin huai sar nei ti in vom fu lau takin an lo au thin buk nen kan hlimin nuam kan ti em a changkan na in kan thin lunga hmuna changlo kan hmalam kan suang to thiam lova kan thlir phak hek lo kan thlir thui ber chu thlasik alo her chhuwa changa Christmas a hnai to a kanu in kor tharte ke kor tharte min leidona engang chi nge kanginang ti tele thiante nen engtin nge kan manang ti chu ani tlailama ni a kola ni aliam don ta ti chuan mani in lampanin kan hole dial mai thin bung ni na Hong Kong a chuan ram chana chuan uma sang hi a phakar theilu tuka voin tlai po khan a koi the top na nilawa arin thin han soi selila min wa ka tum zela atinau nawa ma sang hi kan rual u ani a ma se kan zinga a kho satam zo kani ama aino pang pali vel luite a shwaya an hlo chama e khom an rot taringot ani ome chumi tum chuan an zinga no pang bermuana so cho nei donin a tong trai tira tong trai hlanin alo e tru an ti a minga chuan alo ti khawa kan va hlim pui te reng em ram chana po a thin ri mare vek ni turani anui kom ngal mai ni tum khat chu luite a kan kala ke ni thian hau thate a ram chana mingmoya leke kan ni a luidung zo thajelin thliar tu thadeu mai kan muta a ta chuan in khatin ma ni thiam dan danin kan thliar ta a kan thliar kang trep ti chuan uma sang le anaute pali nen an lo thleng thla a e ram cham kha ka thliar hwal chu in lo khoi ni mo kha kan lo pan ve sin alo ti a ram chana chuan e uma sang ani mo kan hrilaw ani chu o ati a ani chuan kan pa hian kan da pui ve don cheu ati tariap mai le kan tho ha te reng nen an ni an lo thleng ve chawa min lo chu pui ngal ring ngota ram chana chuan ni e hin lo pan ve si a ke ni kan lo thleng ma sa a kan lo khoi nual to bok nen ho u kan vai hian ti hian mun khata hoila kan in zui dialanga tlailama kan vai in kan man ang chu kan in semanga
inge in ngai dan ati a ma sanga chuan hei hi min siam ula tok mundanga kan kal san vele mayang chi u ati a tu man kan chang lem lo ama bok chuan ka huala nia min lo ti khal ringota ti na phun tamaya anaw ti ho chu sanga chu da ve turin a hril hlom boka ke chuan uma sang I hual ti chu hria ila kan khoi sak mi alawang che ma se hei kan in siam vek don ani lom ni lung oi lo na tur po a om to hleinem ka ti a ani chuan ome khuilo ula ke ni chi akan ni dona kan hlok fe dona in lo om ve khang langa ti in min mel rum kher mai in hual ti kan hrelo walom ka ti a min va chang tam ve no pang min ti a ka thin rim chu ka in sum thei bik lo ke ai u pa ni a ka za lo wang che ni lavin a thu shima ram noi o mani a tu ta ma ni lo hual thei po wani su ka ti ve ta a ma sa chu a thin rim hle mai chu ta min ti dan te chu min ngama mi a ati a ke chuan ngam lo ka ti a chu ta nang mei thai falu bok mai mai hian min ngam reng reng su ka chil shep mai tur che sin ati a uma sang mei thai fa ka ni na chuan ipuya soyem ni ka in hai bik lawa chin mei thai fa ka ni hi ti in ka mi tui lo nam ngala ka thian te chuan e khai ho e mai ti in du to ro u ti in lo in rol vata kil khata chuan ka thu a ka ngoi renga ram chan na chuan sangha chu in za tin a sema uma sang hele in du zo khila ro u ati a sangha chu la in min kal san ta a an kalyam nu chuan ka thian te chuan an soi zui sap sapa minga phei chuan katlang wal huna ma sa hi chu kala zilang mole ati a min lai na hlom hle mai ka thian te chuan ram chana chuan ma sa hi chu o mei thai fa ti kher kha inge tul na le aswa swal thla ke mai ati nau nawa ti chuan phur lau takin chu me kan waya taya chuan kan ho a kanu chuan zowa voin chu I chawani mo I hmel adik lau ria win ka hria ati a nia ti bakin engma ka soi lau ka soi ani chuan kanu ril ru ka ti nat sak mai donin ka hria rai ra wangin mo bung thum na tlailam kan huwa in kan thlen chuan kanu chuan buya I chawani mo ngi dam thaloem ni ti amin zo po chuan kanu engma ni lo ka chaw ve de wani nge ka ti maya engma ka soi du lau hun le ni liam zela kum som pali ka mang tan be ta reng mai kan chung kwa chu kan lim ve em a ka upo school kal lovin kanu apui ve thina ke ro high school ka kal ve to thung no pan chum chiat ari a ril ru in mei che mel tha po a hre ve ta viau mai midang mu sit na awangte nang mei thai fa min ti awangte hian voi duai lo ka lo in swalin ka trap fo thina ka pa ka ngai ngoi ngoya panei ve ka chak em thim a chan po in nga na ne lo ang mai ni in ka in nga ya kanu hian thu thatak tak min hril thin ma se ka ngai to na ka pa hi om ve se ka hne na inge soyang le mal ngoi ngoya ka om chang te hian malam pan turin engtin chiang nge min fuyang le zo na ka nga lutuk ni khat chu ka school kalkonga ka kalain patling upato takte lavalai deute lolama fekal ka thlira e heng ho hian pa an nei bik lo heng tar to tak te hi ke ain an chaklawa puitu an mamo ve tho puitu thlamwan tu an nei bik lo an chung ko tan an nun kho chhuanan an be fan alom ke po pa te lovin huai sen takin ka beyanga ka pa nga in ka mit tui atla in ka in ngai to lung che tur ani lo ti in ka in fui sau sawa ke ma to ka puitling ve viau in ka in shenge nge ni Jun ni som panga wai me de lo thina pia nga ka thei ngil thei to lo tur chu hemi kum hian ka mu ani kanu te hi fa pakhat chi ani na borala ti chuan kanu te pasal chuan nu pui nei le a anin nei atanga kum ni na an fa pa ro sang liana sang pui chu anu hron chuan amil lo tlat maya no pang kum riat mi chau alani zui kapi le kapu kanu nu le pa an ni la andam to silawa kan hena om turin kan hruai pheita a nuama ti in kanu chu kanu ati ve maya a fel ema kan thei to pin kan duat ve bok nuam po ati hle in ka hria
kum sang ni panga jun ni som panga alo her chuaka kan khuwa chuan wai mi hruai tu te chuan omni khama khutlang huwa palum an rela khomi pui tu te mai po kan hlimin kan phur tlang hle nge ni bung li na ti chuan khel muala mi pui kan pung khoma zopa in ti hlimna chi hrang hrang an buat saya anuam khop mai nula ho in chero an kan muk boka chutia chero kan ho ke en reng lai chuan kanaw kanu te fapa kanaw ti in ka soi to ang sang pu ka u eya enge ni ti in ka va ena ami tu luang nge ya tinge tapilo ka ti chuan ka u anu le apaten ke himin du la vem ni ati a ni love boite an mangai lutuk chelom tinge chu tiang te ngai to a tia ka zo chuan kanin hiala ka thian ten nang ve kha inu le ipaten an du lo nu ini kha min tia a soi zo rwal chuan ka mit tuet linga ka hmaya sen veka tiro kalang tunge ti che mi fapadwa la ini hi ti ina bana ka kaya a u an hodai tolom atia ani tunge ti che kan ti chuan imo udin chana atia karil ru in khale chen kha mo sit ka tuara kanaw hian tuar ve tur ani lo a thlawang hi ka hautlat don ani ka ti a ti chuang ka bula tirin adu zong te ka lei saka dora ka hruaya thingpui dora kan luta kanaw chu ei tur ka lam saka athil ei lai chu ka thli renga adin munte aril ru tur te ka ngai to a kawa khongai te lul em tun loka amit tui tla te kha re to in lim takin ama ei tur chu a eya aril ru thiang lim lu tuk te le a miel poi soi lo lu tuk te chu ka en le thin ka mi tui ka dang zo lo ka mi tui mu ka hlau bok si ka u e ve ro ti in min lo pe ve a boite nangman e ro ke e chak bak lova enti adang po kan lam le don nia idu phot chuan ka ti a thil kan e zova boya ente mi in engtin po ti che sela inga ma ngai sula mi in an vel che ni po mi nan vel che ni chuan min hrilla ka chan ze lang che chuan hei hi hrerengang che inu le ipa hian an hmangai lutuk che chuan i u po hian ka hmangai che ti hi ka ti a ti in alu bungat ngata tlai lama chuan din chana te na ka vakala anu le pa lain dina sangpui hi voina nang hi inu le pa te nan du lo che i lo tia trap chungin ka hne na lo se sin hetiang zong hian lo ti to suang che ka tia ti chuan anu le pa chuan din chana chu hawin ngai dam te min dila kum tam tak aliam thlengin wai me de alo thlen chang te kanaw te lai thalak ka en chang te hian ka thin lung hi chem te awiang mai in anale thin a chan chu khami nia thil thleng le kanaw dan kha ka the hil thei lovani